Nge I Nih then riết na lại con mà sang ngai ni thì cái rùa alo oma căn ngày tuổi chiang à on lâu rồi chú trai cái lệ ta on ta lem lâu chuan ring đậu lách chuan cái lâu hoa cái ring chế xin căn tiếng ta thì mấy ngày na sẽ hẹt lâu lệ room con khar ri đậu der der chu are lệ ta mắc mấy lệ cái lâu saku ser ngạ về tóc mấy chu nia anh tin chị nghe ron lần đón là chu cái der xí lâu thom chu thêm hệ ăn mấy anh à rể lệ ngal đấy mấy lệ ngal à mà lạc đàn tur chu cái bằng bầu tắc rất to này cái bấy xe ăn chuan à ron in lar ta mấy lâu va ngã đều sét anh ai niang cái tiền rùa cần ngạc ta phốt chu nia thin ero à phút hadu đục đục khó mày à cái tham thế chu tập phùng to mấy mà xe à la ron lang ta chuang lâu à và mặc ta chân chân về mole cái zun là chút chuộc lại tụi em mấy lệ ha la cái zoom dấu tao lâu light câu na zoom tour chuan cái thầu chuộc ta thom cái dim lem lâu light câu ruột chuan anh em bảo cầm hộ cái in rin tệ lul nè cầm hộ chuồng hậu lâu mấy cái mà cháu mình có lâu thì cái chiang view lối xì ôn là mà cái vật dung tham ăn lai anh à RC ero alo petier thunga và làm chu rei moi to ka khir nu chuan in chunga chuan kalut le ta ziel katana kamu mang chu ka ngai tu ne wa mang om zenei takani ma se kamu manga kam mi mu te kha tu ma in kalam ngai ho silo ei zo la hen mishing kan tam sia in zon mu a hu pur om tak zet ani veng sam sanga tam phian mai sia ziel ka zova ka be se ain aron lang hartlat mai khuma chuan kamu zol mai maya karil ru chuan mumang lama min sil hi tumzok anianga kan tile ta dewa makti na riu ko nei vela tani man zala ka phur khan ka be tong tho sia tu na biak le thelo hian om le si tin asinga sanin man zan khan ka mu chu nia ka biak po han min chang tho sia tuna achan chin chiang zo ka hret talem amala hi mu tu rom zen zen lovin biak hartel tel mai bok si maktina riu ka nei ve la tani ka ngai tu boy pe to lo ka mut la chu chuak le phian to a hre lo gar hian ka lo mu hi le dei chuni in ka om na chu kan hoi ku ala ka kal to na nu ni chun ka hre lo dewa kalau ding le veng to a motor ta hian mino pel le su to motor hon an tit ri chu ari chu maya ka hoi lai chuan taxi pakhat ron tlan chun kamit ala tak zeta kalau thir uluk le hle to a ka pia dewa chuan ading tange a taxi driver chu poisa an pe niang anin dap thata chúng mình chuan anh em món xoay ni ngày tu ra nè driver po chu bung hốc hoa tùy buôn huam da chu atling man lo de wang a taxi chu atlanta a poisa petu te chu kathir le a I hi le hemi te hila ro sang chu na taxi chuang te kha an chia mai an hoi ko zaka zan laman I wang nge ni min hu om poin an lang lo step a chuan an chuk ta a cái đồ rèn vàng phong thì chuông lầu chuôn cái duy tầm ấy anh đi chuôn cái duy này thì phong thì lầu hiền cái gì anh niên lệ thì na anh thu soi rồi cái thấy chuông lầu step up chuôn anh đinh đồn lệ thì na anh nung đầu trang chuông cái duy về thế là concrete nuôi chuôn anh lụt về ta anh lu na in chu ka chin chia ta ka tho huai mai câu na chu ka in chung alo ni câu na chu ka in chung alo ni le dei to a ta ma chu na ro sang chu lo thua tuk ver lam chu alo mel de a mel de ti la mel po ka mu chuang chi alo kalam po hoi chuak chung lo chuan ti khan thil thleng eng kim isha to a
ka poisoi tu te hi khongain sem sam te chuti lo chuan ka tharau hi azalen theilo ani ati chuai tarai mai kei chuan thol pa chuan te reng mai ka thei top kan chuange ka ti tangota adiga dik chuan mai che chunga diklo ta ka thil ti tu te hi ka ho tak zeta semlawari ta kanom po hi semlawari ta kanom po hi ka thinan ti rim to ta ka thinan ti rim to te reng nen a buai thak ka ti tak zeta ni karin tok che a ti pa chuan aron hoya lungai men ri hian ka hrele nga la ruma tang chuna chuak dona ka thlir zui renga kongkhar chu honga a kongkhar hon chu a mai nei khara ari taria ya chu thil chuan min ti har zok mai kamu mangle tho lo ni ma se rum kongkhar chu allowing khar mek loisia allowing khari chu ari le riai to ne amak nge mai mumang satia kamang ho lo ti chu ka hachiam ta pon lam kan hoya khu lo wat the palo ni alo varriwa blanket chu kapota zan khu khan engma sin lo khan kalo mu to a kai khu tha a kamule hleka kalo mu tuile vi woniang kan har le meu chun jingda sari le chan ve alo ri to a rang takin ka thowa erong ka bol zunga erong bol ol samdan hi ka hria azia phian mai kain phi fa ya kamu mang chu ka ngai tu azuya malak watangai ni kain chung thil rim nam thin ka hriat chu are le tari a kain ngai tu na sangang mai kamu mang panin chu thilin zomani ti ka theya kami hu te po khala ro sang pong sura that tu te anni karing hetlat to a mase malak masak dan tur chu ka bang bo ri ni atla chopin ka che mai aniam chu tuk thuan chu ka bot saya ka kil ve ta a ka hun ton chur ka ngai tu na lu ngut mai voin ngai hian theyam tokin malak wat tu na ni ti chu kari lu siam fel da na ni kari lu zon tum dan mu mal zok kain siam ta a athang nge thalawang ti ro chu ka hre ho lowa ma se abo zui dan tu thaber ni ka hriat ani miau ri si zinglam da ko vela chuan kain peita maya kalma sakbera tur po hra chuang lem lo chuan kain khal chuak vele ta phot chu nia ma se ka zam ho lo mai zona ka in zon non ve fowa engtika nge police ka hrilang ti chu ni chetlang masak dan tu hriat a harang bokin rin thua kal thui aola angoi choi chi kalo ni nen kangoi le veng ringot mai thina ni aizol khachum chu ka fangtan ta a mumanga ko thler mu ka zong chu ni ale la ma chu om lo phian mai ka ril ro chuan ka mu har hi aring hau lo chigol pui kon lam chu ka pan phei tangota ka du ko thler chu ka la mu hau lo tui ko lam kan shoot le a aw bang deuh chu ka muna a ma se ala ni lo deuh chuan ka hria a chu lampang chu ka fang le tan ta a chundar song pani a hnai ta thuak mai ma se ka muma ko thler ka mu kha ataka mu ngei ka tum si ni ka beidong ta lek maya kongsi ra chuan ka ding zoka mai ka zuwa kain ngai tu le ria kan hoi kul thale ta dewa karai helai hun nge hi ni tlat malam pan chuan thui vak lo kan tlan le a mi grass ko ta chuan bike chu ka da ve ta phota step a chuan thesa ang mai chuan ka chuk ta par para ka du ber building chu ka muta a chuin hnuai lam chu ka ena tala hian allowing kal tat maya ma se ka tan chuan arem chang zok phian mai in chung a chuan muang chang in ka pen chawa name plate chu ka en wangwanga doorbell chu ka meta a reilote a chuan nula pakhat en mai chuan ompui ni nge lang chuan enge idu tin minon chhona nula pakhat kan tinguta nula ni karing dawatin ni in nei tu hi ka bedu a kan ti ve tong maya min mel wang pa chuan ron lu draw ati ve ta a ka zui lut ta chu nia
nuvalai tak pakhat en mai chuan kum somli pahnih vel awm hi thutthlengah chuan alo thua thingpui alo in mek a min ron melh ha a kanula zui lu chu a mela enge ni da moite a ti zuia kalo ngai tu lok tuangin englo ani hei inin hnuai khu aruak an tia alua thei takin karon deal cheu ani alua thei mial ka bei seya ka ti ban ve raya chunu chuan ka kelera tanga ka chhip thleng chuan uluk fe hian minon thlek le deuh kher a ka va horewe ma se om lo em chu ni big chi si lo tlangwal eng na thok ngei ni a min lo ti masat le te a zirlai le khazirlai kania thingtlang atangin college kal turin karon oma kein lu ma sa kha an sathadon ta sia adang karon zong ani hi kan ti ve zaya kain thiam lo ruang ren hle a ma se chimbu doi ngai ri sia atu chuan nge o in hnuai ruak kan nei lo ti reng reng o in hnuai hu chu barma sung dong pani ginale siamate nan lu a hnuai le hu chu kon la siam bok si lo a eng tin chuan nge moni don ni aron tia kapi i kongpui mi te hian lua anom lo niang ain kal reng mai an tia chu wang chuan in lua nom lo nia ngai karon pe top mai cheu ni kan ti le a moite hi kan tlangwal hi thingpui han siam ve te atia kalamaron hoya nie kan nuai ber ani berang chu alua tu te hu jing ma takan chuaka sumdong ti taka zana chau kan lo ho thina mi ngai chuna om view thong mai a ma se thuna chuan tlangwal hi in ruak chu kan nei ri lo ani han nei la thatur ania zirlai lu tir te chu kan du te reng nen atita a pe chuan ka thil du reta ka lo mani ber mai ka mishing du chu gin le siama chu ne tin an chan chin ka hriat pha bok nula chuan thingpui le me minon pe a ka ma no ruak chu ala nga la o angai lo sin kan ti ve tangna apoi ka ti mi alo e khai inro atia ngoi reng chuan ka ina telephone aron rizal rala chunu chuan min chan san taria ka in zo fel nu chuan lom thu da shirin ka kalsan ve ta a ka chuan nu chuan ka tho huai mai ka bike dana ka pan wanga lo ting in ti fe chuan cha mari lam chu ka pan ta a alo sang inu le pa le police te biak ka ngai si ka ti ma sak tur chu ka ril ru chuan in sual nak naka ma se police ne na thlen top ai chuan police ne na thlen top ai chuan ti in pulal nu na te in chu ka pan ta wang ani kong laka chuan min oi sak nge oi sak lawang ti chu ka in khap na berania ma se eng po ni se an ni hi chanchin ka hrit tur ta chun ni an fanu wangin zan tam tak ka buai ni tam tak ka buaya amaro chun lo lom lo len oi lo ni poin ka dem lem lo ka thiam lo lem lo wang ma se sil hriat ve hrim hi ka batani ka tia ama zana ka chol na dor kha ka thleng le towa chu dor te bula bok chuan ka bike chu kan da le te a ku wa te kan lam thale te pota chumi hiu chuan pulal nu te chu ka pan ta a ka hu phurang reng khop mai bultan na seum takani don ning ka sia pulal nu te doorbell chu ka met le ta a rewak lo nuwa chuan pitluang chuan minon hon saka mak min ti mel hle mai e hruaya nangini mo lo leng ro eng thil nge ni le ta atia karin zuilu ta sofa chuan kan thu du na kan tho de huai phota min en duin mak min ti mel hle mai awm ve tho mai ni zan mai khan ka leng lut not to box sia tun mai min la hrengai hop box si lo pitluang thu poi mo tak hril cheu ka du ani in pa hiom ve ngai se ka du hle boka ka soilai chuan pitluang chuan makti mel fe hian min ena a makti mel chu ka mu mai ho lo ngoi reng ta ami taron khap fak faka
thu poi mo tak aniang tro aron ti le a kai chuan te reng mai al ro sang thi da chung chang ani kan ti ta phong mai a oi le ka boi te ti le in sut ti le in sut ri na chun zom hala kapi lo in sum ri te punu na chu han phone la nge ke man ka phone don em ni ka ti ta a aum dan chu in ti pachang lui ni ti hriat hle a telephone chu le ka nga number chu a hmet zui mol mola hello unun thu poi mo tak ania tu na ilo ho hal thei ngem o a phone chu soi chi lo ve atia phone chu da aron ho hal don ati ringota ke po chu min an chuang lo ke chuan khong ai som klung a hi ka ti dei thunga excursion in silong la man kala atia aw chu apa ngai le ta dewa soi mai tur hi awang du kherasin o zun chuak chhun lamin bathroom chu ka panta a ka hun ton chu hreum ka ti ve hle a kamomanga mi te khala ro sai that tu lo ni la ta lo se ti te kan ngai tua ma se khati em a chianga min mu ti ro wang khan an niang ti chu ka ring het tlak thunga ni ke po chu ka boi ve hle tho mai ka chuan hu chuan pitluang i chu kawa mela a thut na nga ya alo la thurenga amil ngai mil vong vong ti ka sia pitluang punu no te office ya hlaim kan ti ngota ai la love lai pui tlanga khian ania aron thleng te pang ati zo chi a kongka chu aron in thonga punu na chu aron lut zuya makti mel fe chuan miron ena thut po thut ma chuan enge thilom zia eng thil poi mo nge nia aron tila langa a thuta a minon mel de khui mele hala pitluang chuan minon en ringota anu pa chuan minon en dun ho maya a seum ve khop mai karomol kan phora ka mai te chu kan thu thu thuaka sangte bolal chungchang a khan thil poi mo soidu ane ni pitluang chuan aron tia eng tin a pununa o chu a ring nge mai ka o chu kan thiana ka ngoi le de wang wang a hetiang hian ka soi tan ta a hei I englawania nimin pia zan lok khania kan khuwa tanga zana ka rong ho so khan al ro sang hi aruangan charna hmuna tang khan ka rong phur chawa ka ngoi le a annu pa chun an meng phok kher mai mu thiang lo muang mai hian min ena pununa chuan eng tin mo aw chu lungai na thu taka pai tel ni hian a hriata kan soi zel phodang e o katia zan thil ania a hma to vak lawa nulamang an mel tak chu ka phur ve mai a ezol karon thlen khan mihring pangai ni to lo ti ka ve chawani kapula soidari tu man lo phur chho du lo nia pituang chuan inin biamo makti mel fe chuan ka thu soilai chu rom pot chata kalu galo buringu ta oi ka fanu ati zo chi chuan athi dang ti a kan boi puile lo block phota fridge atui votte chuan mai chu kan ti huwa reivak lo nuwa chuan rom pa ngai le ta a oi keizong ka fanu le kawale na tak che em antile te a atap zui le tari a aban te nu chuan punu na chuan tlangwal han soi chun zom zel te le atia kan soi chun zom le ta a ka in luwa chuan min zui ho ani berang chu ka mu ta fo maya ke po chuan chanji bului atangin a chanchin ka lo hre ve ta a tin ama tanpui turin min ti fowa nangma ni hi ka rasi lo chewa al ro sang chuna dairy minon pe a karon jong chuak thei ta chewa ni ti chuan i zara po khan karon kal tange ya nangni pon hriat kha ti chuan chunga thil thleng le ati tu te po ama min ko huangin ka chui zui ta a ka chui chuak ta nin ka hria ka thil ton hi in oi kher lo wang ti ka hriana a police ne na ka kalmai in bula engkim soi hi tha in ka hrasia karon pan top cheu ni thil pakhat le chu la ro sang hi du du a mu thei
biak thei ani lo ti hi in hria da that ka ringa amaro chu ka mu thei miau sia ke pon mak ka ti khop mai chung vel chu in bula ron soi ka du ni ka ti zo chung ka thode huaya an nu pa chon soi mai tur po an shelo min en reng rengota an lom ngen lom vak lo ti po ka shelo ka ti tur nia ka hriat le ka ngai ka ti maya min huat pha ero ka ring ho lo punu na chuan muang man char hian tharau i mu thei ti na ani phota tiro chuan boite chung heng thil ti tu ta chu khonge an om aron ti chang fak maya a soi zo rual chuan an rum ma lu ta aron chuak le chu le pistol hi ron kenga ameng sen ra mai kapu i fanu du dan chuan hrem thei tu ta ku ta pek nge du ni kati meu chuan ameng dul re ya a thu ve le ta a tura chuan inan om ho lo ka va en to a zana chian om thina ni ome katia an nu ka chui dan le anin lu avel ka va thi thlai dan chu ka sil tangot maya ani tlangwal hruai em ni ni kha aron tia kalau bunghut ringota hruaya engtiang malak chi nge ni pununa chuan aron ti ta a police ne na kaila zana kan va man mayang chu kan ti tangota ke por malak mai dan tur kha ka hrebik chi lo ani zan han nga ran chuan ala ma de box si ole kan vakal hal mai do nem ni tia apoi mi alo ka ti chuan itluang chu alo la pa ngai chi alo ani mai che om nem tan chuan ka thu soi khana den ana e mani kan ding chuak chu pitluang chu kan boi pui ani le ta de ubera pununa chuan an huaite kawa anin huaite mi sang ani chi lawa a u fa te an lo lu tir chu ni in an ron chhota a pindan lama chuan anin boi puya keini chu thut thom na pindan lama chuan kan thu ve tari a reivak lo du a chuan pununa chu ron chuaka kes ayo kha phone mai ila aziang a i soidan khan kan mi du de po zan lama chau anom me sia min ron poni chi lova phone bula chu na pheya phone chu amang zui ta a awa phone ani nge mai phone man zo chuan dil chut zatin kan khoming te kain lu ala anei tu te ming te min zo ta dik tak chuan ka chang ve zela kar lova police pathum anon thlenga arsi pakhat bel le lumum kan tiang pani hin ni hilong zia pununa chuan thuku dawin lo sila minen le ha thin kei chuan kapu nimina rang vamula taxi driver tha tu te tho kha an ni kalau ti phong maya arsi pakhat bel chuan chu engting ei hria ta makti mel fe chu ron tia zanina kan man huna thil engkim ka hril vek ang chau ti zong in ka changa zanda ru le chan ve a in nga na mun tur so in mule turin kanin thla ta ria ke po chu ho pho ta chu te ya kal le ka du thu ka soi chuan pununa chuan alo rem ti tlat lo nangma choi ni om thawa he ta choi ngal ati tlat mai sia ka tum lui du ta bik lova dar kar khat nu vela chu putluang i po aron zi le de to a e rong aron bol pa ya anin duai nu la chuan aron pui boka anin duai nu la chuan min mel le zak zak thina ke pon mu to na nei niin kai sia kan hanin soya college khata kan local ring chu lo ni kan thil ti tur ro kan zep tlang tari ni ti sang sang te kan han vor le ri a chumi nu chuan hun hi kal chak lo ri wing ka sia kan hel hol tlang nganga niang banga sana in tar chu kan thlir deuh sek hloma thil vei nei le nga hel deuh nei hi chuan hun hi akal ngong thin le ni zanria kan kila ei hlei thei bar kan om lo in thlasung lo turin min sil mol mola kai thlasung wang po ni lo ka ti thei meu lo ani ke po chu kan tho ta sang sanga pununa chu vai kul thuaka aril ru tur ka hre thiam hle mai bai sei lo lu tukin pitluang pin da tanga ron chuak chu aron in siam ve ta than mai kal ve tum nge ni na lang an pa po chun ngoi ringina en ve le ringot maya apoi lo ti ni nge yang chu daru kan hai ta ina tang chuan kan chuak ta tham thama bike lampan kan tum chu
kieng lo mai ro kan motor hian ikalang u pitluang chuan atia ka hnial du ta bik lo thlasik lai ni vain khu athim ma ta dewa athim ti ti der to mai police ho nen in khana tura kan ti lam chu kan pan ta wanga kan va thlen chuan gypsy chunga chuan lo om far to a mi lo ngak zo ka lo ni hruai motor khal ngai em punun chuan min ti a ka khal ve thin thu ka sil ve mai a khal zok mai te ati ta mau mai kong se ber ka ni wang chuan ka khal ve ta an nu pa chuan a hnu an thu a kan ngoi thap hloma thui fe kan tlan hu chuan a zau lai chuan motor chu ka da ta a kan hunga police te pon ron zuang thanga sap sapa an ho tu pa nen chuan kan in bi a punu te nu pa chu zukal ve lo se an du ni a chan po tharung tho bal te po angai thut theya chu wang chu ni deuh berang chu te pon an rem ru na chu tha kalo ti hle a punu na chu a phun deuh nang nanga police lam pangala yan ni a an driver ho chu kongpui an lom don ani kan kal don ma chuan punu na chuan minon aw le a kabula aron dinga a konga pistol pa chu minon pe a atu chuan mang hre hau suang che ti pa chuan alok phel dar men si zuya police ho chuan min lo en thapa ma se eng ma an soi ta bik lo ka konga ka pai ve ta a chang tu pa berang hrim chuan ma kan hruai ta a zada sari apel to a kan mi man tur te po an ho to nge in karinga kan chuk ta thama tu wa tong re kan om lo be se yang ngei chuan ta la chuan alo in kal to ho lova tukver bula lo chang tur police chu an ho du pa chuan zai zir chuan an ruata kongka chu kan ki kawa an lo kal lo lawa kan lu ta thuwa mi pathum man lo ma an meng phok ngam mai a palian ber chu tukver lama zuan chua atum hala kan buai du lo chang tur anom ti kan thaching mani tanpo an lo kho lem lova police ausi chuan manan ni chan a hri dap dapa an mel chu khoi thlak tre pani an thiamang ang chuan ti ni lo thu chun soi ve bar hloma police thana lam pan phot tu jong kan zui ta thama kan chuak chia chu in nei tu chuan min lo mu chu ni in chanchin ron ngai ven atum ne kan in to ka min en ang he hoa nang hi police lo ni reng elo min tia ka chang man lo police oc chuan kapi kan na kan han thok photang e o atia kan kal liam chu ni zui hal mai step kan cholai chuan oc chuan pahni khai ti sia atia kai chuan pakhathi ka hrebik lo ti zong chuan ka changa ani po chuan ani chumole ani chuan alo thiama alo tel ve lo an omani le ngoi te mizoram ron lu phalna po an nei mut lovang atita puluna chuan min ron thli rang ti ka han mu thaya anu pui po nuwa chuan ka han muwa kan thleng chota le pununa chuan a palian ber chu alo nek thui maya police lam chuan dang lai laya pakhat zok po chu ava beng shama kai chuan ka dem ho lo arang deuh chuan police gypsy nuwa chuan an nem luta kongkal ho chuan min thlir thap maya engba phei zong min zot ho lova ausi chuan pheiang ule an tia police lam chu an tlan ma sa ve ta thunga in chep lovem ni lo chuam than ve ula kan ti ve tak na an ni chuan kan ti thanga lo an tia an lui tha maya police station kan thleng phaya an mi man te chu an den tlar tira kan en thapa ausi chuan zonan zota atira chuan an ngoi renga alumum ho chuan lung za chuan an vuak mek chuan tlem chuan an ti dan an tong dan te po adang ta thum chuti lai tak chuan kha zana taxi a alo sangi damdoi in nim tir romola kain hu kha ka hrenga tin chu mai ni lova dur tlang lama in tlan chho po kha ka mureng chone tida nuwa thi lo thlen dan zel po ka hria chu wang chuan in zep buai ngai lovang tin gina le siama chu rum em kan mela
mak an ti mel hle mai kha zanai dam doi man kha khwe mi nge kha nulai nim tir kha kalo ti ya apate ber chuan kan lama mi ania alo ti choi ra ya ani le taxi driver kha enga tingain tha khera in sai rui te te ya kan ti le a min en wang wanga tapu tu ilo sevek ilo ati hau maya police lampo zun ngai san mel takin min en ha a an zinga pakhat chu tlai lama lo thleng an mi khol lo ni ma se mizoram asung don phalna alo nei chuang lova an man tel ta thawani chu tiang taka chianga kan soi thei ta ka chuan an ni ponin phatna tur an nei to lova police au ma chuan in puang ta zung zung maya atira chuan tha khan lo tum ho lova ma se aron har chole nuwa an chunga thil thleng tur an chut lokin that lo thei lo ni an in thia an lo that ta lo ni chuti lai chuan pununa tanu pa chu an din mun tur ka ngai tua alo in seru na sa po chu ka dem lem lo pitluang chu en sum zo to ngang lo ani yang ginale siama chu awa beng thor thora police lampo chuan an dang buai ta lo an khung fel nu chuan ke ni po kan ho phei ve don ta a police oc chuan lom thu min sil zung zunga e tiang hi eng tia se thei le eng tia ron chui chuk thei bi ngei ni le min tia ke chu ka nui me ya anu a po an mani tan pui fo turin le an mani enge mo har sat na om po pan se lo turin min sila lom thu min sil liam thu chuan kan kal police thana chu kan chhuwa san ta a tuna chuan ka tho huai ta mai chen chil tu ka rei to don love ka tia puruna chuan an in lama thingpu in le phota rota chuti chuan in lama thingpu in le phot tu chuan anin chu kan han pan chho le a thingpu in pa chuan minan mel ha a an nu po chuan an fanu thalak bangami chu a en wang wanga tlangwal hei I chunga hian eng tia lom thu an soi tur nge kan hre chi lo na a I chunga hian kan lom ani ti ero chu kan soyanga tin hei thingtlang lama tanga ron om enina a in lua te inei tho na chu I du tu huna I mamo hun huna chote ron lamin ron ei thin la ke ni chuan fapa kan nei bel ria ka kan lamin nga ya chu tiang taka om tur chuan kan bei sei che ni I chunga hian lom thu soi ngai na po kan hre lova tuna chuan ma mi tharau po izara muang da wira chol thei pha karin tlatani atia kai chuan chu tianga fakna chu phu lo a in tia amai ro chu mi dang in an mu thei lo la ya tharau ka mu thei tlat kha mak ka in ti ve tho soi mai tur po ka hrebik lova e kalome kalom tak zetani ka ti ve ta a thueng nge mo kan soi nu chuan ui tak chungin kan in mang tha thei ta sama kei po chuan thoveng deuh huain in siain kei in lam chu ka pan thla ve le ta a konga chuan kai ngai tu thana sa a rei tak ka facebook to lo ni ti ka hriat chuan ka facebook thla hlara kan kholama ka thian pa te kan ngai tu chu ka kanui chu za deuh hial nge nge a kei in lua ka thleng thata tala chu chabi chuan kan honga light ko lo wang chuan ka hon vele kongka ka lu chuan light on tur chuan ka kal ta a bei sei lo ani light ka on chi chule mi chi sang minung pa ngai te mu thei lo tur hi allo in sul pel huai mai lo ni eng thil chi nge mo ka chunga hen thleng le don le atop ta